mi kholo le na satak angin min ngai mai theya ma se chu tiang chu kan big me lo ne a chan chu a thlen ma zong kha chuan thodik ka khasi lo ni engpo ni se zan kha chu ka phone mi account ho chu khan chak kuala chuta chuan mi pakhat ka mit la deuh mai site pakhata chuan ka muta a hming chu mai kala neya a hmel en mai chuan ka du chi chu anil tuk lawa au padeu hlak ni na langa a samaduma anui sai boka a popo ko khek boka khoilai office thok ni om hian alanga akuta chuan tuino wakeng boka ma se engamoti zong takin ka mitala tatat maya ka fa be mai china ti chuan zan khwa chuan kan imbia chuan takangot mai longzuak tu company thok lo neya khovel hun khong khanga longzuakin azin kwal thina tuna hian an longchuak thaka fakna program bo sei turin kan khuwa om mega ni ti ta chu ka khia ti chuan ataka in hu akan don ria win ka khada in hu turin kan in bo seya moi nai de wen sei tuwa min ti na po chu khachang du lovin thom na saksi dam pang deuh chu ka thlang ta zoka engpo ni se smart lam hoi siang kha angai wangin le ke ai upade ni wangin aching lam chu achi lawang ti khria in ma se ko om lang tam thei tur chu ka thlang ta ni bar pakhata kanin muwa athalak angchi khan ataka po amel om dan chu lo nia mi handeit vel hi ka thiam lo vio nangin michael anen chuan kanin milton teryo hian ka khria abula chuan kanin angin kalang chuak ta mi maya ti chuan chumi zan chuan eile in lamte ti dun zelin kanin hnim hnai ta zela engpo ni se chung ko chungchang po kanin zo si se man lawa kanin in roi chhotana khoma chuan kan mudun chu ani tarang mai hetia kan mudun zo chi hian kalsan te hira chu azi om zo ko me ti chuan kalsan ta mai lo chuan muang chang in ka hanin havela a wallet in hong chu ka hmufuwa chuta chuan a license a thalak te chu ka han en vela ala langno pangkhop maya ma se abula thalak pakhata da chu ka han en leya chuta chuan atlang bal that lai ni om tak le ano te pom lai chu ka hmuta he thalak hi ka lo hmu to fo thina nia ani hi follow nei to ni mo ti in ka ngai tu abuka ti chuan ama ka han zo chian nu chuan a ka tlei online thil thengania soipo ka du vak lo ti in min changa chu vele ka ko in nang hi ka pai lo ni ngani mo ti in kai ngai to ta ka hupa ka in suma ka mitri chu atlati ti darang maya ka bek chu ka lawata ka chua san da thuaya ko om chu nuam lo to khop mai anam bok ka nei chu ka bloka a message ka delete kanin biak po theina to zong po chu ka ti top ta beka a chan chu kha thala ka phu kha ka tet laya kanuin ipa thala ka hi tia min pek nen khan aloin ang che che ni ka pa thala ka nei chuna ni wangin ka ngo em kha lo ni veinen eng wangin nge ani po khan lo nei veng chu le tin kain zota kanu soidan chuan min kal bo san ni ti in min khila chuti si eng wangin nge kha thala kha akol ve ti in kai ngai tu rang maya engpo ni se kalo mutpui man to sia thu chiang zok ku zo tu point ma ka langam talawa engpo ni se ka chanchi ni lo ngai thla ka wangin kaloma mi mutpui hi man holo toksu thi sen thiang him lo neem khoi tang lo chuak nge tun ma nun khai kha chiang biao e moi ti lai khan tu ma khret lawa thop thil thengan jang nge lo ne tuang ti ngai tola chu wangin film khok torin thir to te ka cha du cheu ni in zawai chunga lom thu ka se